Hnena min pawm lo chuan min liampui dawn sual pui pui. Aw ka ngai chhuah thin che awm lohna ram nuam. Lungngaihna zawng zawng te Lawina kan chan hun chuan in then kan la tawh lo va. Lal nun lem a kiang a, lawm takin kan zai tawh ang. Lal nun lem a kiang a. Thihna ten thla an zar lo, Pial ral kal lal lehna ah chuan lungngaihna zawng zawng a bo va, buaina chhungpui te a lo kiang. Chak lo te thlaiin an thlawk a. Vakvai ten in nuam an chang a. Dam chhung i muak a piang te, Lalpa i tir ni zel rawh se. Lungngaih ni leh lawm lai ni te, hrehawm eng pawh lo thleng mahse. Hei hi ka dil i thu ni se, Lalpa ka tan malsawm ang che. Aw ka ngai chhuah thin che awm lohna ram nuam. Lungngaihna zawng zawng te Lawma kan chan hun chuan in then kan la tawh lo va. Lal nun lem a kiang a, Kan lo en ding chu ka lo ti lawm takin kan zai tawh ang. Lal nun lem a kiang a. Van ka nan thar lam tluang a, min lo hmuak la ka lal lung te. Ti a awm har ka dawn changin ka cha nan khua a sei leh thin. Zion ram mi lo eng mai rawh, thleng ka chak pial ral khawpui chu. sawi a program tan hma hianin thu tlem azawng han sawi kan duh a, ka rawn din chhan hi chu Lawngmual Vengthlang Kohhran Pavalai pawl te hian kan member boral an awmin an ruang chungah thutawi kan sawi ve thin a, chumi hun chu ka rawn hmang dawn a, tin chu lovah hei chhiatna thihna accident rapthlak tak mai Pawlawmte chungah a thleng a, a khawtlang ang pawhin sawi ve tul ka ti a, kei hi Kohhran Pavalai Pawlah Vice Chairman ka ni a, tin khawtlang lamah chuan Local Council Chairman ka ni bawk a, vawiin hian a kawp deuh hlekin thu rawn sawi ka duh a, mahse tawite sawi ka tum dawn a ni. A hmasa berin. Pu Lawmte a thih chungchang hi niminah yma ah yma Executive Group ah khan kan Secretary khan a rawn sawi a, min thawng khawp mai a, Pavalai pawl te Kohhran leh Khawtlang min thawng khawp mai a, eh zawh chian kan tum a, heng hmunah nge tun an awm mek a tih te. Enge a chanchin tih te zawh chian kan tum a, kan thianpa Pu Buatsaia han biak kan tum a, a phone hi biak tlang thei reng reng lo mai a, tichuan biak theih theih ang te kan han bia a, tichuan kan han hriat a kan han thlen ve meuh chuan inchhung te an lo ti fel vekin a thleng tlai pawlah te kan han tang a. Pu Lawmte thihna hian min thawng khawp mai a, a khawtlang leh a kohhran ang pawhin A mak kan ti a, vawiinnia a ruang chunga thusawi ngai mai hi a pawi kan ti hle a ni. Vawiinni hianin Kohhran Pavalai pawl te hian Pu Lawmte hi kum sawm chuang lai mai helaiah rawn kan bawl ho va, amaherawhchu a eizawnna hi dawrkai a ni a. Active takin pavalai zingah te a tel tam lo va, amaherawh chu a phak tawkah tlan chhe ngai lo va, tlawm ngai tak rawngbawlna a inpe tak a ni tih pawh vawiina lo kal khawm mipuite zingah hian ka han sawi duh a ni. Chutiang mi chu vawiinnia hun lo tak maiah bar khaih tak mai min han kalsan hi kan ui tak zet a, rawn pavalai pawl ten A pawi kan tiin he thihna hi tawrhhrehawm kan ti tak zet a, vawiin hian tih theih kan ngah lo va, Pavalai pawl member lo kal zawng zawng vawiin a vuina lo tel zawng zawng te hian nakinah thlalak hunah telpui ve kan tum dawn a ni. Tichuan. Pu Lawmte hi chanchin ziahna khan tawite khan a rawn ziak lang zeuh a. Manipur lama an awm lai chuan Reform Presbyterian Church ah khan tual upa te pawh a lo ni tawh thin a. A mizia kan lo hriat angin mi inkil tawih ve deuh hlek chi, mi va ti bawrh bawrh lo chi hi a nih avangin Mizoram lama an rawn pem hnu hian khatianga a rawngbawlna lamah te hian saw lama an lo chanchin te kha mite hriatah hian a sawi tam lem lo va, chuan ngawi reng hian tian a awm ve cheuh cheuh a. Amah hi mi zai dam tak, ze tha tak, ze nghet tak nei a ni a, tin mi dawh thei tak a ni tih hi Heng laia amah hrechiang tute chuan kan hria a, tin khawngaihna hi a ngah khawp mai a, hmeithai leh mi harsa zawkte chunga khawngaihna lantir thin mi a ni a. Tunah sawn Lawngmual West lamah sawn Lawngmual Thlanmual epah sawn an chhungkaw ho hian ram an nei a, tah chuan in a pangngai takin a sa a, chhungkaw thumin an luah a, chung te pawh chu hei Pi Manuni te chhungkua te pawh hi hun rei tak kha a inlawm te pawh kha chawi tir lovin a thlawnin a luah tir a, chutiang chuan midangte hmeithai leh khawngaih mi ngaite chunga khawngaihna lantir thin mi a ni a, ze ropui tak a nei a, tin mi dawhthei tak mai leh Mi inthlahrung paih ngaitlawm tak a nihna hi a ziah hian chhuan awm hle in ka hria a. Hei hi Kohhran mite pawhin a Kohhrana inhmang tak tak leh rawngbawltu langsar tak tak te pawhin a kan nei hlei thei loh inngaihtlawmna te hi amah hian hmuh tur a awm a. A zia hi entawn tur tam tak a awm a ni. Tichuan, amah hi la hriat chiang lo te pawh kan awm ang a, a tlangval lai chuan infiam mi a ni a, football thiam tak a ni a, football khelin vawi tam tak hun a lo hmang thin a, tiang chuan infiamna dang dang te pawh uar tak a ni a, mi hrisel tha tak, mi infit tha tak a ni a. Niminah hetianga chetsualna a han tawh hian a kum lam te a lo tam ve deuh tawh nen. Tin, amah hi mi taima tak a ni kan tih kha a huan te a tlo fai tha a, tikhan an chetsual takah chuan invawn tan mai na tur te a lo awm ta lo va, tiang chuan a van duai ta a ni a. Mi fit tha tak mahni sela kum te a lo tam tak avangin taksa te a lo chak lo va, tiang hian. Pahnih kan lo thleng ta a ni. He thihna hi kan tawrhpui tak zet a, Kohhran hote chuan nakinah khua var hunah kan la intawng leh ngei ngei ang tih hi kan beisei tlat ta. A kalsan tak Pi Sangpui chhungte leh chhung lehkhat zawng zawng te Pathianin thlamuan rawh se tih hi an duh dan a ni e, ka sawi theih tawp. Chana ram. Pialthanga ka ni a. Nakinah ama chanchin an sawi hun an sawi loh tur ni awm a ka rin lawm te a chin tlem an sawi ka duh a. Sangkhat zakua sawmkua paruk atanga Sanghnih leh paruk kum bul lam thleng khan World Vision India hian National Board ah member in ka awm a, a tawp lamah chuan kum li deuh thaw chairman in ka awm nghe nghe a. Lawmte hi World Vision India hnuaiah India hmarchhak bik atana kan buatsaih ah hian Community Development Officer in a thawk a. Rev. Mansang Sawnga te kan rawngbawltu duhawm leh chhuanawm tak hovin an thawk ho va. I min ngaitlawm a ni. World Vision a thawk tur hian number one ah hian piangthar tha an ni tur a ni tih hi qualification a ni a. Pahnihna chuan nun belhchian dawl a ni tur a ni tih hi a ni leh a. Pathumna chuan mi taima, mahni rawngbawlna atana inpe, hreawm pawisa lo tih te leh a dang dang hi a criteria kan hman thin te an ni a. Lawmte hi Community Development Officer-a lak a nih hian Rev. Mansang Sawngate kan Additional Director hnuaiah a thawk a, a tirah chuan Guwahati-ah a hmel an en mai leh a hrechiang lo tan chuanin ngaihsan em em nasa tur awm awm lo ang hial hian a awm a, min ngaitlawm a ni a mahse uluk taka thil chhuta ngaihtuah chi a ni a, 21 Ramputra tui lianina a parasama na men lo a mipuite tan harsatna thlen tum khan hei Rev. Mansang Sungate ho hian theihtawpin an nioin hman la a, tichuan Kristian ni ve lo ten a mak an tih khawpin Zawrhat leh a chhehvela mla bial pahnih pathuma mla ten Kristian an duh lo an dodal helai awm ve an awm ve thei lo tia an sawi lai khan an rawngbawlna hian rah chhuah that avangin. Tuilian tuate tanpuina an pek leh an enkawl danah an bialtu mla te an lawm avangin an Chief Minister hnenah an ni hi tihbuai chi an ni lo e an ti a, Chief Minister in a order lo chhuah tawh pawh ti danglam khawpa Kristian rawngbawlna hmingthatna avanga rah chhuahtute zinga mi kha a ni tih hi vawiinah kan sawi duh a. Chuan chu rawngbawlna avang chuan keimahni World Vision rawngbawlnaah hian Kristiana inpe te hi sawi a ni ngai lo va, tin chhinchhiah anga mi dang hriat tura au chhuahpui pawi phal loh a ni a. Orissa Super Cyclone Graham State an thlah tum pawh khan kan chhinchhiat kan rawngbawltu te chhinchhiat dan chuan mi si nga vel hi World Vision Relief Programme avang hian Kristian an inpe a, an huat ber te kha khang ho te kha an ni. Gharua pa se ti an ti a, mahni sakhua lo kir leh rawh tih beipui an thlahna pawh kha chu rawngbawlna chu a ni. A parsamah pawh hian chutiang ang chuan nasa takin Kristian dodal leh duh lo tuten hma an la a, mahse PK Singson DDK ah India hmarchhak pumpuia lal ber a ni a, a boral tawh kan nui khawp mai a. Ani khan namen loh hian TV ah leh radio ah an tanpuina rawngbawlna kha a cover a, a hlawk em em mai a. Chutia chutia hun lai chuan chhun leh zan hah sawi lovin an thawk thin. Kan fak em em a, a hlauhawm a, kan sawi ang khan dodalna nasa a. Pathian thu hi direct a inhrilh awi ni lova, mahse nuna rawngbâwl tura inpe in ni hi tih hi kan inzirtirna a ni. Chutiang ang chuan a thawh that avang hian Additional Director pawh khan a office-ah hian tanpuitu satliah ni mai lovin Amah hna pangngai ang piah lamah khan adviser chu ka ti chiah lo vanga kawng engkima biak rawn leh thil awm deuh deuh pawimawh deuh deuh lo chhinchhiah hi nei thin a, chungte chu a lo sawi thin a, a tangkai em em mai a, rawngbawlna atan leh hmalakna atan mi tangkai a ni tih kha a hmasain India hmarchhak bial pumpuiin enkawltu Guwahati office-ah tangkai zia kan sawi duh a, khangte avang khan. Imphala buaina Meitei hel pawl tam tak kara rawngbawlna kha dodalna awm ve reng tho a. Chungte avang pawh chuan harsatna awm avangin Imphalah khan dahin a awm a, engemaw chen a awm a. Thil hrehawm ang reng tak, fimkhur ngai tak a ni a, chumi karah pawh chuan an harsat hrang hranga sulsetu mi pawimawh tak a ni tih kha kan sawi duh a. Chumi hnuah chuan Ukhrul-ah An dah leh a, Ukhrul a awm kha. Hei NEC atangin, North Eastern Council atangin ih project dang kan nei ve bawk avangin sorkar project bak pangngai bakah khan Ukhrul-ah khian hel pawl ten pawisa an lo demand thin a, a buai thlakna hlauh em em mai a. A chang chuan kan manager te pawh hi hming lemin thlawhna-in ih thlawhna ticket hming lemin kan book a. Tunlaia identity card kan tih ang hi la hman hma kha a ni a, a ruk te hian kan hruai chhuak thin. Chuan hmun pawn lamah Shillong-ah leh hmun dang khawia maw remchangah kan thuk ru thin. Chutiang hlauhawm karah chuan Ukhrul-ah khan Lawmte hian kan World Vision rawngbawlna kha thahnem ngai tak leh thiam takin a kalpui a, a inngaihtlawmna te, mi pawisawi lo a nihna te, Nuna rawngbawlna lantirtu a nihna thin te a tangkai em em a, a contribution hi World Vision India hian a thawh hun lai khan sangkhat zakua sawmkua atanga 2005 inkarah khan a ngaisang hle ni tih hi kan sawi duh a, kan zingah kan hawi vel a, a chhungte pawh hian ka hriat ang hian hriat ka ring vak lo bawk a, a hrechiangtu ka nih ka inring a. Tin, khati hun laia kan Additional Director Rev. Mansangsonga te pawh tukin zing khan kan bia a, Lawmte hi a vuina kan kal dawn a, hei kan nupa in eng nge sawi duin nei em ka ti a, ka ui hle mai a, thei chu ni se tih pawh awm ve, kan nupa hian awm ve kan chak a. Kan rawngbawlna tangkaina te, chhungkhat kan nihna a min tanpui dan zawng zawng te mipui hma an sawi ka chak khawp mai a, vawiinah hian kan sawi kan sawi thei dawn si lo a, lo kal khawm te hnenah A hun chhunga a rawngbawlna, a thahnemngaihna leh a inpekna lawmawmzia, ka ngaihsanzia kha min rawn sawisak ve ta che tiin min rawn ngen a. Chuvang chuan amah lo thawhpui Rev. Nunsangsonga teina a rawn ngenna ni pah fawmin leh kei National Level India ram pum huapa mawhphurtu zingah ka awm avangin ka han sawi a. Chutiang anga rawngbawlna kawnga mi duhawm tak vawiinniah hian kan chan a ni tih kha kan sawi a ni ka lawm e. Na hi dar 12 lo ri a, kan tan chho tawh mai ang a, kan hriat tlan angin hei Pu Lawmtea thihna hian kua chhungkua mai ni lovin Kohhran leh khawtlang tawh pawh min ṭhawng tak zet a, nimin chawhnuah tianga vanduaina lo thleng hi mipui kan ti tak zet a, chhungkaw hote, Kohhran hoten thinlung takin kan tuarpui a, Pu Lawmtea kan nui tak zet a ni tih kha kan sawi nawn ve duh a ni. Kan program kha hei seat kan kawl deuh vek mai thei a, kawl lo kan awm takin nakinah thuchah te kan sawi zuah hian Upa Andrew Lalherliana'n chhungkaw tana tawngtaina hun a hmang ang a, tin thlan lamah hian Upa Lalramawia Ngente hun hmangtu tur a ni a. Tin, vawiinah hian he program-ah hian chhungkaw lam aiawh thusawi 2 a awm a, a nupui leh a u ten chanchin tul leh than tiang kha chhungkaw lam aiawhin an sawi dawn a ni. Chhungkaw lam aiawh thusawi hi an sawm nghal mai ila an ruahman angin an hmang chho sela tha ang e. Tin, helaiah hian an remchang chuan kan inhmuh kim zawk theihna turin lo ding chho nghe nghe sela tha ang e. Hmasa berin Pathian ropui ka ti a, Pathian ropui ber rawh se. Keini nupa khawtlangah leh kohhranah pawh la tangkai lo engmah ni lo, hei zawng zai hei zo zaiin a min rawn tawiawm a, min rawn chhunpui a, hmangaihna in rawn lantir hi Pathian a tel a ni tih hi kan hriat hian ropui kan ti em em a, inzavai chungah lawmthu kan sawi a ni. Vawiin ka uten ka hming an lo ziak a. Hei ka u buatsaih leh hei ka u lawmte chunga mi chiah upa Lalthlamuana hi tukin an lo thleng a, an insawi tura ka ngaihzawng kha an lo ziak kha eng nge ka sawi ve dawn reng le tih kha ka ngaihtuahna a awm a, ih mahse ih tawi te chu sawi tur ka nei a, ka sawi thiam loh pawhin min lo hrethiam ula. Ka u lawmte nen hianin kum inthlau em emin kan innei a, kum sawm tel teh meuh inthlau hian kan innei a. Chuanin ka u te hian min sawi chhe hrin a, ke tute nupa eng emaw hi nin ang in inkawm ngeih lutuk a hi min ti ve thin a ni chu. Chutiang chuan thian pawh kawm mang lo hian kan inkawm ve kan inkawm ngeih ve nasa em em a. Chuanin tun laiah hianin eng nge dawr kan hawng rei thin a ti hianin zan dawr hi keimahn ka hawng a, ani hian zingah a hawng a. Chuanin rei deuh hi ka hmu a, chuan min kai kan monu hian naute sikul dah pahin a pa hi zu thlak a ti chuan a lo chho a, huanah hian a kal thin a ni. Vawk kan vul a, huan ram a hmingin in Assam type chhawng thum kan nei a, chutah chuanin ani hi a tui em em a, East food zamna ka siam dawn a tia. Ih a lo zu vat fai vek a, chuan hei nichina kan ngaihthlak ang khan kan naute hmeithai 2 hi kan dah a dah ve a, ih chuanin an ni pawh khanin ih vawk te khan lo vul ve a, an vawk nei an vawk no nei te kha a lo zu ngaihsak a tichuan a kal thin a nih chu, chuanin an in ban hei engtin nge ih thing ban kha a lo nget a. Kha kha a lo nget a, a lo eng nge a lo hniam, a lo tla hniam tih ang khan a lo awm kha lo nia. Chuanin cement a lei a, ban chu a lo zu chhung a nih chu amah hian ban a lo zu chhung a, kha kha tui leih a lo ngai kha lo ni thin a. Chuti chung chuan vawk chaw hi a phur thla a, tlai dar hnih hnuah hian a kal thin a nih chu. Chuan i hah lutuk ang kal ti tawh suh ka ti a, ka in fit em kei te chu a ti a, a ni reng a, a cher ṭek ṭawk na chu a in fit a, a zuan hi zang em em a, chuan hnathawh hi nuam a ti em em bawk a. Hei kumin chu ka ti tak tak dawn a ni, a ti a. Ih, Wiskut zamna tur chu lian tawk tak a lo vat fai a ni. Chu chu nimin chuanin kei ka chhuak dawn kha ih kan u te hei an ziak tawh tho a, ih Manipur atangin inkhawmpuiin a kal a, Shillong-ah a lo haw lamah a tute tlawh tur a lo kal kha kan dawr a leng a, chu chu kan huan te hmuh tir kha lo chak ve tlat kha kal tawh lo tura ka ngaih kha. An kal a nih chu. Chuanin kei kha ka chhuak a rei pawh a ni lo. A kal hma chuanin kan tlai tawh a, in kal lo mai dawn maw ni ka tia. Puan pho kan seng lawk ange ka tia, ka rei lo ang ka lo vang a ka lo seng dawn nia tia. Tichuanin kei chuan ka chhuahsan a, kan inthen a, anni chu huan lamah an kal a. Rei pawh a nih loh khan hei kan fanu hian Ka pate huanah mawngah a lum a, a rawn tia, chu lum engtin nge ka tih pawh khan zawh leh tur pawh khan awm lo a nih chu. Tih chuanin hei kan rawn phur a, kan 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 paw chhuak a, kan inphur a, ih i leng chuang lo civil lamah eh vai va huan e awm chuan civil lamah lo tlan mai rawh an tia, two wheeler ka phar ding a, ka tlan a scooty ah khan ka ticket ka lo la a. Chuanin ka lo ding a, an rawn thleng zawm nghal a. Chuan ka tlan lut a, ka va hawng kha kei chu ka beiseina kha a awm tawh lo a ni chu. Ka beiseina a awm tawh lo a, mahse ka u, ka ni fanu leh kan fanu khan he lungngai reng reng suh hei, hei a nghawngah te pawh, a awrah te pawh hei a thawk a lo awm alawm an tih pawh khan ka vawiin khan kei chu a inpeih vek tawh a ni tih kha i ka hmu chang ta a ni chu. Chuan hei a kalpui kan unau pa chuanin ka vawk te kha lo en rawh a tia vawi hnih lai min tia bucket a tui khai chung khan a lei a, chuan vawi khat a rawn ti leh a ka vawk no kha lo en rawh a ti leh a, chuan ka en kha kan hawi leh kha a liam vuai hi ka hmu a ti. Chu zawng chu an hriat tawk a ni chu. I chutiang chuanin i kei chuanin beiseina kha ka nei ta lo a, damdawiin ah chuanin i han tih vak ngaihna ka hre lo, mahse ka thinlungah lo awm hmasa ber chu i Pathian hian kan thi ve phal hi ropui ka ti em em a, thi ve thei lo, kan thi ve te min phal sak lo se, vawiin hian keini tehlul hian enge kan sawi ang tih ngaihtuahna kha ka thinlungah rawn awm a ni chu. An Kan thatna turin engkim min thawhsak thin a ni titu kha keini chu rinawm loin awm thin mah ila, ani chu a rinawm a, rinawmtu in thu min tiam. Kan thatna tura engkim min thawhsaktu chuan min thawhsak dawn a ni tih hi ka thinlungah hianin a rawn thum tlut tlut a, ṭah ngaihna pawh hi ka hre lo a ni chu mak ka ti em em a. Pathian hi ropui ka ti a, ih engati nge keini tehlul hi kan thi ve phal chu aw tih ang khan ka rilru hian a rawn awm tlat a nih chu. Chuvang chuanin kan thatna tur vekin vawiin hian Lalpan min tihsak a, ih na ti viau ila, hrilh hai em emin awm mah ila, ka thinlung chhungrilah hianin Lalpa min hmangaih nasat zia leh ropui zia hi Kan tana tha tura engkim min ruatsak hi ropui ka ti tak zet a ni. Vawiinah hian Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin ni hian ropui ka ti em em a, chuanin ih kan nupa karah kan testimony hman zan hlawka ka lo sawi pakhat chu ih U Lawpte nupa hi ih mihring hi chhung leh kua an inberem a, ih an inneih kan lo inneih a, fa kan nei anga kan fate hna te kan neih tir anga building ropui tak te kan sa anga ih dam chhung khawsakna te kan ngaihtuah anga tih hi ih chhungkua insiamna emaw kan lo ti a mahse Pathianin ka thinlung chhung ril taka min hrilh dan chuan nupa hi induha innei mai kan ni lo a Pathianin ama laka kan rinawm leh rinawm loh hriatna turin nupa hi min lo buatsaih a ni tih hi ih ka rilru hian a lang lutuk a ka tia ka sawi a ni chu a dik khawp mai a ti a. Chutiang chuanin hmanzan lawkah te pawh tiang tur pawh kan hriat pawh ni lo hian ka testimony te ih ka lo hrilh ka lo kan lo sawi ve mawlh mawlh a, tichuanin hmanzanah chuanin ih kan kohhrana mi hei kan mi duh em em Pu Rimawia hi a lo leng ve tlat mai ni chu kan inchhungah hianin kan sawi tui em em mai a, missionary tam am kan pa khanin ih evangelist hi kohhran hian nei chuah chuai a, kan ram hi a dam lo a ni. Missionary kan intirh hi ih a ropui lo kan tihna pawh ni loin chhungkaw tin hi min luh chilh sup sup mai se, tah chuan kan ram hi dam ang maw le tih te a lo sawi ve mawlh mawlh a nih chu. Chutiang chuan mi zingah a sawi ngam lo a chu a thinlung a vei hi tam tak hi a nei ve a, ih kohhranah khingah kohhranah kan lo inhman chhin ve te hi Luangmual awisa kan awm chhung khan ka sawi hi phal lo hrim hrim a, sawi ri lo reng reng rawh hi min ti a nih chu. Keini tehlul tiang kohhran member tam zingah keini leh Pathian kan a tawk hrih a ngai ang. Chuvang chuanin i engmah sawi suh min ti thin a, chutiang chuan ka lo sawi lo ve tawp thin a nih chu. Mahse, i ama tawkah hian ram te, kohhran te, chhungkua te hi a vei em em a, hmanzanah pawh chuan unaupa Rimawi chungah chuan a theih tawk hi a lo sawi ve mawlh mawlh a, chu chu a sawi tawp a ni chu. Chuvang chuanin i Pathianin vawiin hianin i ringtuten a kan chawlhna tura min buatsaih sak hi a taka hmang tura min han buatsaih tel ve hi ropui ka ti lutuk a, Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvangin vawiin hian ringtute hian mi pawh zawng zawngin a kan tawh tur leh kan nihna tura min lo buatsaih sak sa hi i kan tawng ve a ni tih hi Lalpan min pe a, ropui leh hlu ka ti em em a, Pathian hnenah lawmthu awm rawh se tih hi kan sawi ve a ni e. Ka nau Sangpui sawi zawng pawh kha a tawk thawkhat hle in a lang a, marawh chu ka hming te program seat ah te lo chuang ve a, ka thei ang ang in kan sawi veng a, tawng hi duhthusam in a thluk emaw A eng emaw kha a lo dik lo deuh a nih pawn min lo hrethiam dawn nia. Inchhungah mah tawng kan hmang a, chuti vel chu kan nih avang hian duh ang thalin a Mizo tawng hi hetianga thusawina leh eng emaw velah hian kan hmang zen zen lo va, min lo hriatthiamna kan ngen hmasa a ni e. Hei ka nau Lawmtea. A thihna a min min raltu leh min tawrhpuitu, min sunpuitu, min thlamuantu heti zo zai mai in lo kal khawm hi a hmasa berin kan Lalpa Isua Krista hmingin in vaiin chibai kan buk a che u. Program seat ah khan engemaw zah chuang tawh a khang te kha chu ka repeat ka sawi nawn kher lo ang a, amaherawh chu sawi lan loh theih loh thil a awm ve a, Lawmtea hi ka chhang chiah a ni a, unau program seat a inziak angin pasarih kan nia, hmeichhia pali, mipa pathum kan nia. Ka chungah hian mipa pakhat leh hmeichhe pahnih, ka hnuaiah hian hmeichhe pahnih leh mipa pakhat in min lai ta ta. A mi lai ber ka nih chu. Amaherawhchu hei, hman kum 2023 khan ka u, kan upa ber, upa ber chu a lo boral ve tawh a, kum sawmsak mi niin Lawmte hi a lo kal ve thei lo a, chumi tum chuan tun May ni 23 khi ka u lungphun chu kan tum ve a, a nimin khan leirawh chan leh eng emaw chip tih vel Thlanmual lamah kan va thiar a, kan va dah fel diam a, vawiin a nih loh pawn naktuk a tan tur ni thum ni li bawr vela lungphun tur tih kha programme kan neih sa a awm a. Ani pawh hi a phur a phur ti mai ang, lo kal ve ngei ngei tum a nih chu. Maherawh chu hetiang nimin lungphun kan han buatsaih ni chiah hian a ni. Tihian mual min an riam san mai i kan hrilh a hai ang reng khawp mai a, pawi kan ti tak zet a ni. Hei nimin atangin Luangmual nula leh tlangval a a tul ang apiangin lo buaipui a. Nizan ah inlengkhawm te pawh kha a video ah kan lo ka lo hmu a, tlaivar zakin ka ti khan hun in hmang a, tukin ni sela program engkim mai fel takin min han buatsaih a, chuvang chuan Luangmual khawtlang chungah Lawmthu vawiin hian ka sawi duh a, tin Kohhran lamah ni sela hei ka naute chu nge tuna kan ngaihthlak zawng zawng kha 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 an chanchin a ni ve mai a, a ni ber kher hi chu nge thut hmunah. A titi chi ve hi nia. Kohhranah ni sela tangkai tangkaina la nei em em lo. Inhmang ve deuh te u han tih pawh hian a rilru a la thawk lo neng a, la inhmang hlei thei lo va. Kohhranin programme felfai tak leh hei hall ah mipui heti zo zai kan han kal khawm a, Kohhran chungah pawh lawmthu ka sawi a. Tin, ka nau hi nichin khan hemi seat ah hian a inziak lo va, amaherawhchu vawiin bak hi sawina hun a awm tawh dawn lo va ni chungchangah. 2000 bawr vel pakua sawm sawm pakhat bawr vel kha nia a. Hei Sangpui nen hian an nupa in Lamka Reformed Presbyterian Church ah khan kan lawi ho va. Pavalai leh Thalai leh naupang hian vei em em mai a, an nupa hian naupang mut hnu hian an chhuak a, mi an va sawm chhuak a, tichuan an inah chep em em in a speaker an ruai a, vawi thum vawi li vel hi kem an buatsaih nih chu. Chuta inhmu chhuak leh har thar har thar te chu eng emaw zan awm ve a ni. Tunah pawhin kan kohhranah hian a lawi ve a, nu pakhat phei chu Sangpui leh Lawmte hi chu ka lei Pathian an ni mai a ni. An ni vang liau liau hian kei pawh chhandamna ka chan phah a tia. Tunah pawhin lo kal a chak em em a, hrisel nan a tlin lo va, lo kal thei lo va, amaherawhchu a fapa leh an motor Scorpio a rawn thawh a, tichuan kan lo kal a nia. Chu chuan awm hmunah hian rawngbawlna hian lo nei ve a. Tin, Kohhran lamah kha nichin khan Pu Bial Thanga pawn engemaw zan an sawi a, chhung leh khat te pawn a kan hriat phak loh thil a nia. Kha bakah pawh khan hei keini Lamka Reformed Presbyterian Church ah chuan naupang an inang. Englo Building Committee Chairman te hi ni ve ni. Tin, Synod Auditor te pawh hi ni ve a. Haflong te, NC Hills te, Tripura te hi a fangkual ve zak zak thin a, thian te ho nen. Chutiang chuan rawngbawlna hi a thei ang tawk tawk an lo nei ve a ni. Hemi Luangmual lama Mizoram lama rawn kal thlak hnuai nichin a sawi ang deuh hlek khan a ni hi ka sak zum leh mi ngam em em lo anih vang hian ti hian a hun hi a hmang zo ta mai a, a pawi khawp mai a. Chu chu a chanchin tlem kan sawi belh tel a ni. Hei vawiinah nge thlan mawi tak a ni ngei anga ka la hmu lo na chu chungte chu thlan hmun te an han chang ve mai te ka naute hi ka lo khawp asin. Thlan hmun chang zo lo mihring hi tam tak an awm a ni. Khiti lam chur chang tur lamah pawh hian thlan chang lo va, remchang changa vui liam ta te, mahni khaw lama hawn ngei ngei ngai te an awm a. Amaherawh chu ani chu khawtlang leh kohhranah tangkai em em lo mahsela, khawtlang leh kohhran hoin in hmangaih a, in lainat a, heti hian an pu lovin in lo chawi mawi a, thlan hmun nuam tak te an lo pek hi khawtlang leh kohhran chungah kan lawm tak zet a ni. Tin, hei vawiinah hmun hran hran atanga lo kal keini chhung khat laina te pawh an nia, Tin then leh rual te pawh an liang chung zawng zawng chu inhming kan lam seng vek lo ang a, hei vawiinah heti laiah kan nau ka nau han kan ti bik ang e, ka nau vuina programme ah min lo kal a, rilru leh tih tak zeta min tawrhpui hi kan lawm tak zet a ni. Hmalam hun zelah hei Sangpui te nufa chu A veng hnai leh engemaw chanchin hre ho chuan in hre em em ang a, heti mai hian ni ve a, chuvang chuan an ni pawh in tawngtaina a theihnghilh lovin lo hre chhunzawm zel turin vawiin hian kan reng duh bawk cheu a ni. Hei Sangpuii hi a nichin an sawi ang khan a pa rual zet mai a nei ve a, amaherawhchu An nupa hian in ngai em em a, a lawm te mah mah hian Sangpui hi Nu en hian a en zawk a mi tih mai tur khawp hian a awm a. Chu chu Sangpui pawh kan lawm em em a, keini chhungte pawhin, chhungte lam pawhin. Tin hei Sangpui nuṭa te, Pu Buatsaia te, Pu Khawpuimawia te, Pu Biakliana te ho an u ang rual a nia ka nau hi. Amaherawhchu kawng engkimah an lo enkawl a. A tulna apiang an lo chhawm dawl a, heng avang pawh hian lawmthu an ni chungah vawiin hian remchang ah laiin kan sawi ni sela, in zavaia chungah kan lawm tak zet a ni tih chu ka sawi theih ni mai rawh se, ka lawm e. He thihna boruakah chhungkaw lam thusawi kha he tisa thil pawhin thlarau lam thil atanga thlir pawhin A ngaihnawm hle in ka hria a, Pi Sangpui thusawi hmel te leh a thusawi kal hmang te, Pathian nena an inkar lo lang te a ngaihnawm hle in ka hria a, kha kha thlamuanna tling tak te pawh vawiinah hian a ni ta zawk te pawhin ka hria a, keimah lam inbuatsaihna te pawh te kan sit thar leh rum rum a. Tin a uin pa chan chang tak maia thil sawi te a ngaihnawm a ropui hle ka hria a, he chhungkaw lam an boruak tur te, an tawrhna nat dan tur leh a thawn dan tur te ngaihtuah pui na rilru atang phei chuan a mak te pawh mak zawk hialin ka hria a, Pathian pawlna leh thlamuanna ropui tak chhungkuain an chang tih a ni a, lawmawm tak zet a ni. Hei Pu Lawmte hi a chanchin a inziak ang khan 2015 ah chhungkaw kim chuan Luangmual West Kohhrana lawi tur khuan a leilungah chuan Luangmual leh Luangmual West Kohhran ram inrihna laiah hmunhma neiin an lo pem lut a ni a. A hlimchhawngah chuan Luangmual West Kohhranah an lawi a. He Luangmual West Kohhran lam pawhin an thla hlel a, an ui khawp mai a, tukin zingah pawh a ruang thlahin an upa te a thei thei zing karah an lo kal a. He vawiinah pawh Luangmual West Kohhran upa te pawh an hmel kan hmu a, Kohhran member eng emaw tawk te nen chutianga an awm hun chhung hi la rei viau lo mahsela, Pathian ṭih mi leh midangte hip tak mai i rual pawl thiam tak chhungkua i ngainatawm tak an ni tih a lang khawp mai a. Tin, i a chanchinah khan kan hmu a, i tukin lamah te pawh han sawi lan a ni a, mi inngaitlawm i Pathian ṭih mi a nihna i langsar tak mai chu Lamka atanga helai Aizawl an lo pem thlak hlim hian Lamka lamah chuan Kohhranah Sunday School Secretary te, Tintual upa te pawh a ni a. Chung zawng zawng chu a inngaihtlawm avangin helamah hian a zep a ni. An nu pawh sawi lo turin a chah mawlh mawlh a. Tual upa a nihna te phei chu a chhungte ngei ngei pawn I nimin lamah khan an lo hre chauh ni awm a ni a, chutianga i mi inngaitlawm tak mai mi chapo lo a nihna i rawn kal chhuah laia nihna te pawh chutianga lo thut tang tang khawpa inngaitlawm chu a ni a. Kan ngaihthlak ang khan Pataima a ni a, khulai Changurkawn ah khuan dawr I ei chawp dawr han tih hian a tet hmel a, amaherawhchu a dawr khu lian pui mai thil tam tak zuar an ni a, tin i a fanuin khu tan ramah chuan vawk te vulin i a zuk enkawl a, chhungkaw taima thawk rim tak mai an ni a, i zing karah amah hian Chhangur Kawnan dawr chu phawng hmasain I a nghak thin a tichuan chawhnu her lamah emaw an nuihna thlak a zan dar 12 dawn thleng thleng hian an sum um vang ni lovin mipui duhsakna vangin inhawng thin te an ni a, chutiang taka thawk rin chhungkua chu an ni a, rawngbawlna lamah te tisa lamah te pawh Mi entawn tlak tak mai an ni a, vawiinah hian an chhungkua mai ni lovin Kohhran leh khawtlang tan pawh Pu Lawmte hi kan han thlah mai tur hi channa nasa tak a ni tih kha hei kan sawi thar ve leh duh a ni a. Hemi min lamah a thih thu in min han den khan Pastor tan chuan huphurh tak chung si hian kan mawhphurhna a lo lang chho nghal thin a. Nizan lamah te leh min tlai lamah te pawh kan hun nei ang angin kan inbuatsaih a, Pathian hnenah te thusawi tur te ka dil a, tin nimin lamah maneina lamah te kan han awm bawk avangin kal remchang lo va, tiang chuan ka rilru a lo lang chu Habakuka lehkhabu a kan hriat lar tak mai Pathian thu hi a lo lang a, kan chhiar ange. Habakuka bung thum chang 70 atangin Pathian thu i lo ngaithla ang u. Theipui thing par hul dawn lovin, grape hrui rah dawn hek suh seng, olive thing pawh rah lovin, lovin ei tur chhuah dawn lo seng, huang ata ran rual ti bovin ran inah ran awm lo mah seng, Ka lawm zel ang, Lalpa ah chuan ka chhandamna Pathian ah chuan ka lawm cheu dawn tih hi he kan inghahna atan ni sela Lalpa na thu kan chhiar te a tharin malsawm rawh se. Amen. Hei ka sawi chhuah tum dan te fiah theih nan e a thu bul lam a background an tih hi tawi te han sawi hmasa ila. Habakuka hi vawiina Kristian te hian kan hre lar khawp mai a, a hming te, a lehkhabu a thu chuang te pawh kan chhiar zinga kan hre viau a. Bible ah hian a chanchin chhui zui tur nei tlem ber ber te zinga mi a ni thung a. Hei Pathian thu thiam theologian ho pawhin a chanchin hi han chhui ngial an tum pawhin a bang bo khawp mai a. A hming awmzia pawh hi Bible-a hming tam ber hi chu awmze mumal leh fumfe tak tha tak nei te an nih hlawm rualin a hming awmzia nia an hriat rawn ber pawh hi pawm chelh vuan tihna ang vel a ni ang e tiin an han sawi deuh chauh a ni a. Tin, a pa emaw a nu emaw pawh hi Han chhui chhuah tak tak theih niin an hre lo va, an ngaihbel ber chu Lalte pahnihna bung li chang 16 a Sunem nu kha Habakuka nu hi a ni thei ber ang tiin an chhui dawn a ni a. Tin, a hemi zawl nei a nihna lamah pawh hian a chanchin hi Sawi tur an ngah lo khawp mai a, zawlnei te 12 Bible a kan hmuh zinga a pariatna a ni tih hi an sawi rawn deuh ber a ni a, chumi piah lam chu a thuken leh hemi a lehkhabua thu han um zuina piah lam hi ama chungchangah han sawi tur tam tak a awm lo niin a lang a. Chutih rual chuan helai bung thum chang 70 leh 80 ah A thu hi a mawiin a ropui em em mai a, heng hi hetiang taka bung khat leh bung hniah vuivaina leh zawhna tam tak nen Pathian chhuah chhala hun hmang si a tlangkawmna hetiang tak hi engvanga rawn sawi nge ni tih hi zirmi ten ngaihnawm takin an chhui chho ve thung a, a bu hi a tawina a. A thu erawh chuan nasa takin i awmzia a nei a, i mite lawm a hlawh em em thung a ni. Hei Habakuka hi sawi tuang khan a chanchin hi a bul a, a hun lai pawh hi BC 612 bawr vel kha vanglai ni ang tia rinthu an rinrawn deuh han sawi a ni mai a. Tin, hemi a lehkhabu a ziah lai hi chuan Jerusalem khawpuia a awm ang, i a thu kal hmang leh a thuziak chi hrang hrang te han belh chian hian Jerusalem a awm ni a ngaih tur a ni e tiin i an han dah deuh ber a ni a, chutiang deuh chauh chu a ni a, chungte pawh chu rinthu a ni a. Hemi a lehkhabu bung khatah hian langsar tak mai lo lang chu khang hun laia Kaldai ho kan tih mai Babylonian ho khan Juda ho khan nasa takin an ti re thei a ni. Sala te chhiahhlawh kan tih ang bawi angah te nasa takin an hmang lui a, an ti re thei a. Theologian pakhatin a tehkhinna phei chuan sangha mantuin sangha mana a nung chunga a bengah te zuk zena duh tawka dimna nei lova sawi sang mai hian Kaldai ho hian Juda ho hi an ti re thei a ni a ti hial a. I an thlai te an in tunnunna grape te olive te kha hun laia an thlai chi hrang hrang leh an ran te nen lam khan duh tawka enkawl hlei thei lo khawpin i an ti re thei a, nasa takin Juda ho hian an tuar a ni. Chung chu Habakuka hian a hmuhin Pathian a phuaisawn ta a, hetiang taka i hmangaih hnam, i misual hnam sual leh lululina an han ti re thei mai hi An Pathian hi i ni lo em ni? An Pathian ni siin enga tinge an ni ho hi chhan chhuah loh? Tih tein Habakuka hian Pathian hi a zawt bawl bawl mai a ni a. Pathian chhana a lungawi thei lova tichuan Bunghliah pawh hian chutiang tak an han tawrhna chi hrang hrang te tin Ziaktu pakhat phei chuan heng hun lai hian an thlai an eizawnna grape te, olive te tin an ran ngei mai, an sum hnar te tin an thlawh hma an thlai chi hrang hrang te hi kum ruk chuang thar chhuah fum fe pawh nei lovin Pathian ina a hremna te pawh a ngaih theih tur khawpin Khawkheng te leh thlipui leh thil dangin a ti chhia a, tiang chuan thar chhuah fumfe nei lovin an awm a ni, a ti hial a. Chutiang khawp chuan anmahni taksa an nitin nunah an re thei a, tin an sum hnar ve te leh an intunnunna an ei leh bar atana thil pawimawh tak tak te nasa takin suasam sak leh tihhlawhchhamin a awm a. Chungte avang chuan Habakuka hi a lungawi thei lova Pathian hi nasa takin a kar a, a hrilhfiahna Pathianin pe turin Habakuka hian Pathian a zawt a ni. Marawh chu Pathian chhanna hi duh angin a hmu thei lova, a hmangaih a fate hetiang taka tawrhna boruaka an awm mai hi eng emaw chhan lian tak a awm aniang tih hi erawh chu a ngaihtuah reng a. A tawpah chuan Habakuka hian Pathian chhanna nia a hriat a rilru a lo lang chu thutlukna siam nan pawh a hmang ta hial a. A rilrua Pathian chhanna lo lang nia a hriat tak ber chu khawvel hi chu mi fel te pawh a chang chuan an tuar ang a, tin an hma lawkah an tawrh avanga malsawmna an la dawn tur avangin Pathianin a tawrh tir te pawh an awm ang a. Tin, misual te pawh a chang chuan e nuamsa takin an awm ang a, tin, chutih rualin an sual avanga tawrhna te pawh a lo awm ang a. Mi chi hrang hrang inchawhpawlh chuan tawrhna chu a thenin an tawk ang a, a thenin e an pumpelh ang a. Chutih rual chuan khawvel e Mi chi hrang hrang awmna chuan Pathian chu inrawlh chin nei bawk mah sela, a autute chawp chila a chhan zung zung tur emaw, an dil ang anga Pathian chuan rawn chhang zung zung a malsawmna te pawh rawn vur a, tin an hnam ngei deuh te hrem tura a dilna te pawh rawn hrem nghal pawp pawp tur zawng erawh chuan ni lova. Pathian hian khawvel hi chu a lo siam tawh a, chhunga cheng te pawh a dah a. Chung te chu an awm chhung chuan thil chi hrang hrang an nunah lo thleng ang. Khawvel chu kum hlum tur a nih loh avangin chu hmunah chuan thil chi hrang hrang a awm ang a, A khaikhawmna zawk chu vanah chatuan hunah a ni a. Chutah chuan khawvela nun bawlhhlawh a nung te, ama lam hawi duh lo te chu a hrem ngei ngei dawn a ni tih hi Habakuka hian Pathian atangin chhanna chu hmuhin a inhria a. Tin, chumi piah lamah chuan a hmangaihte leh amah hmangaihtute pawh chatuanin hlim hlimna leh lawmna vawr tawp lo chenin Pathianin. a kuangkuah dawn a ni tih chu a chhanna i hmuhin a inhre ta a. Chutah chuan Habakuka hian Pathian chhandamna chu thlirin leh khawvel lo awm leh tur lam chu ngaihtuah leh thlir chungin helaia tawp nana rawn hman theipui thing chu lo par lo pawh lo ni sela, grape hruite pawh rah lo mah sela, Olive thing pawhin rah chhuah lo sela, tin lo lamah pawh engmah thar chhuah tur awm lovin ram te pawh huang ata tih bovin awm mah sela, kei erawh hi chuan khaw lo awm leh tur chatuan hmun Pathianin a chhandam fate a awmtirna hmun tur lam chu ka thlir anga chungte avang chuan lawm lo thei ka ni lo. Khawvela ka hmuh phakah hi chuan ka kum hlun dawn lo va, ka kum hlunna tur zawk hi ka tan Pathianin min buatsaih sak a ni. Ka hriatthiam loh thil tam tak lo thleng thin mah sela, khawvel chu khawvel a ni. Pathian engkim ti theitu chuan ka tan vanah hmun a ruat a ni. Chuvangin ka lawm zel ang Lalpa chuan ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm reng dawn a ni tih hi a thutlangkawm nan a lo chham chhuak ta a ni a. Hei vawiinah hian keimahni pawh chhungkua pawhin kohhran pawhin tin khawtlang pawh leh hmangaihtu vawiina rawn lenpui te pawh hian Kan rilruin Pathian a zawt mai thei. Hetiang taka chhungkua kilkawi i nuam tih leh thawkrim hrisel tha Pathian ṭih mi Pu Lawmtea te ang hetiang teh thut maia van kohna changa min han kalsan mai hi hmangaihtu Pathian remruatna hnuaia lo thleng a ni lo ang a tiin a Pathian ngei pawh chhungkua phei chuan Rilruin a zawt mai thei e. Marawh chu Pathian hian tawrhna hmang te, malsawmna hmang tein a Pathianna min hmuh tir a duh a, tin khawvel hi kan kumhlunna tur a ni lo tih hi chiang taka min kawhhmuh nan hmanraw chi hrang hrang hi a hmang thin a ni. Tuartu chhungkua te hian Kohhran hote leh hmangaihtu lo kal khawm te hian Khawvel hi kan kumhlun tur kan kumhlunna tur a ni lo va, kan thlir zawk tur leh kan inhahna tur chu Pathianin min chhandamna Lal Isua Krista min buatsaih hi kan thlir tur leh kan inhahna tur a ni. Chu lam kan thlir chuan lawmna a lo lang a, khawvel kan thlir chuan lungngaihna leh ṭahna a ni. Hrilhfiah kan tum nasat zawh poh leh Khawvela thil lo thleng kan nuna lo thleng te hian min ti chi ai mai dawn. Pathian chhandamna lam kan thlir erawh chuan hahchawlhna a lo awm thin. Pi Sangpuiin ngaihnawm takin a nupuiin nichin ah sawi a, Pathian lam a thlir a chutah chuan mittui a hul a ni. Tiang taka tawrhna rap thlak ah pawh hian chhandamtu Lal Isua hmun min buatsaihna leh min hmangaihtu Pathian rorelna leh Chatuan hmun Pu Lawmtea te an hahchawlhna tur hmun thlir erawh chuan mittui a hul a ni. Chuvang chuan Habakuka ang hian khawvela Pathian ina rel ni a kan hriat leh thil thleng chi hrang hrang te hi a hrilhfiahna beisei lo ila chhandamtu Pathian lam kan ngaihtuahna in thlir sela chutah chuan engkim a fela nun hahchawlhna a awm a ni. Vawiinah hian Pu Lawmtea hian min kalsan ta sa sa a, ani chu hrehawm tawrh tawh lohna, accident awm tawh lohna hmunah, ran vul a ngaih lohna, dawr siam a ngaih tawh lohna, zing thawh hma a ngaih tawh lohna hmunah a hahchawl tawh a ni. A hnenah hian kan la kal ve dawn a ni tih hi kan inngahna, kan suangtuahna leh min thlamuantuah hmang ila, chung zawng zawng min ruahman saktu kan Pathianah innghatin ka lawm zel ang Lalpaah chuan ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm reng dawn a ni, ka lawm cheu dawn a ni ti thei turin he thihna hi Pathian nen hmachhawn ila, Pathian thlir ila, a nun hluiah kan lung ti leng tawh lovin, Kan inhmuh hun tur, kan intawh leh hun tur lam beiseina nen rinna in thlir ila, chutah chuan hahchawlhna a awm dawn a ni tih hi tuartu chhungkua leh lo pungkhawm te Kohhran hoten kan chah a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Upa Andrew Lalherliana tawngtai turin i kalsawm ang u. Pathian makunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, hei kan hriat lawk leh beisei phak reng reng lovin kan rawngbawlpui duh tak Pu Jesse Lalawmthanga chu chatuan ramah i seng tak avangin amah thlahna leh vawiina program hmangin tunah in i hma kan lo kun a, a hmasa berin Lalpa i hnenah kan rawn kawl tir a ni. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i rorelna hi a dik a, a tha a, a fel vel vek a ni tih hi kan hre chiang a ni. Amah chu mihringte hi famkim lohna khat kan nih avangin hun harsa tunah ka tehin Lalpa pawm harsa kan ti thin a, min ti chakna pawm thei turin min tanpui ang che. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei kan thlah mek Pu Jesse Lalawmthanga chu i hnenah natna te, Hrehawmna te, lungaihna te awm tawh lohna i hnenah ngei i awmpui a ni tih hi kan ring nghet tlat a ni. Amaherawhchu chutih rual erawh chuan khawvela la awm keini Kohhran hote leh a chhungkua a bik takin a awmpui fanau te hian amah hi Rawngbawlpui te, la chenpui te, la khawsakpui te Lalpa kan kham lo tak zet a. Chumi avang chuan Lalpa kan rilru ah pawhin harsatna tam tak awm a ni tih min hriatpui la. Chuvang chuan Lalpa nangmah kan mamawh che ni. I thutiam, i Bible a kan hmuh thlamuanna ka hnutchhia che u. Keima thlamuanna ka pe che u. Khawvel in a pek angin ka pek lo che hi che u hi in thinlung mangang suh se, hlauh pawh hlau suh se, i tihna ngei hmang khan Lalpa nangin min thlamuan la, khawngaih takin Lalpa mal min sawm bawk ang che. Tin chu bakah Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Hei Pu JC Lallawm Thanga chhungkua hian tunah hian hmun ruak zau tak tumah midangin kan luah khah thei lo a awm a ni tih hi kan hria a ni. Khawngaih takin i thlarau thianghlim in rawn luah khat la. Khawngaih takin thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan Lalpa rawn thlamuanin malsawm la, nang Pathian engkim ti thei chu an Pathian an Pa lo ni la, khawvela an mamawh la awmtu reng reng te pawh Lalpa nangin malsawm ang che. Lalpa hei hun kan hman zawhah hian amah thlana program hi thlan mual thlengin kan la hmang dawn tih kan hria e. I kaihruai a duhawm takin min kaihruai zel a, hun lo la kal tura a bik takin a chhungte i awmpui a, i thlamuan a i kaihruai a. Khawngaihtu kan Pathian min hmangaihtu i malsawm turin ka rawn dil nawn leh a ni e. He thihna ah hian Lalpa i thlamuanna in rorel a, nangin khawngaih Takin, rilru reng reng a hriat sen loh thlamuanna chuan kai huai zel an chhungkaw awmpui ang che. I ropui nan engkim ni rawh se, heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Pathian kan pawl hona turin Kristian hlabu number 45 na a hmangaihna ka chawlhin ka pan min hre tawh tih hla hi chhungkaw lamin he hun atan sak atan an thlan a nei a. Hei hi Pathian pawlin a thei apiang te dingin kan sa ang a, malsawmna in kan inkawltir chhunzawm ang a. Tichuan thlan lamah Upa Lalramawia Ngente in hun a hmang dawn a ni. se. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in rilru leh in ngaihtuahna te Krista Isua chuan ven sak cheu sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei a pawlna leh awmpuina, thlamuanna leh chenchilhna duhawm tak mai chu a Kohhran ho ah hian tun atanga chatuan thlengin lo awm reng rawh se. Amen. Le hei engkim ti thei Pathian chuan he kan unau Pu Jesse Lalawmthanga thlarau hi lak a lo rem ta a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nuna chang tura thaw leh beiseina chu nghing lo tawpa chelh tlatin a taksa hi lei chhungah lei chu leiah vaivut chu vaivutah tin kan dah ta a ni. Kan Pathian thu chuan kan awmna leiin hi thiat mah sela vanah in kut a sak loh chatuan a awm tur Pathian hnena ta innghet chu kan nei tih kan hre si a tih te. Tin van atangin aw ka hria a, tun hnuah chuan mitthi Lalpa thi te chuan eng a thawl ang? An thawhrimna te chuan chawlhsan tawh ang, an thil tih te chuan a rawn zui ve dawn si a. Thlarauin a ti tih te an rilṭam leh tawh lovang a, an tui ha leh tawh hek lovang. Niin a em hek lovang a, lung reng reng pawhin a ti hreawm hek lovang. Beram no lalṭhut phah lai a awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tui khurah te hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hru fai tawh ang. A thu Lalpan kan sa tan mal min sawi chho se. Tawngtaina hun ka hmang a, chumi zawh chuan Lalpa tawngtaina in thlan mual a ka thun siam chhun tawh dawn nia, Pathian hmapui tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, mihring te kan bawhchhiat atanga kan chan kual atana i ruat thihna hi mitin chunga thleng turin nangmah ruahmanna i siam a. Vawiinah pawh hian kan rawngbawlpui, kan pa, kan pasal, kan u, kan unaupa kan rawngbawlpui duh tak mai. Pu Jesse Lalawmthanga chu Lalpa nat lawkna leh harsatna lawk nei lovin nimin lamah a nunna nangmah i hnena chawlh i lo rem ti ta a. Chuvang chuan vawiinah hian he thlan khurah hian Lalpa kan lo zalh ta a ni. Lalpa he thihna avang luchhung khuar zawng zawng te i thlamuan kan duh a. Chuti lai erawh chuan nangmah ringtu, nangmah at mithi te erawh chu thlan thim tak thlengin Lalpa nangmah i lo tawmpui a. Chu mai leh thaw lehna ropui nghakin he thlanah hian kan taksa chu zalin a lo awm ta mek a ni. Vawiinah hian Lalpa he thihna i khawngaih takin malsawm la. Pulawmte nun zawng zawng te kan ngaihtuahin nangmah ringtu nun engkim maia kan hmuh te khan kan lungte ti leng a. A nel awmna leh Lalpa mite tana thahnem a ngaihna te kan ngaihtuahin thlamuang takin i hnenah chawl a ni tih kan hriatin kan thla muang a lawm thu kan hrilh che a ni. He thlana amah thlahtute zawng zawng pawh i thlarau thiangin min khawngaih takin Lalpa min hnem ang che. Thihna hi mihring tuarna atang chuan inhnem thei ni lo. Amaherawhchu Lalpa thihna hne tho leh Lal Isua Krista zara erawh chuan Thlarau lam malsawmna tam tak nen thihna te hi kan lo tawk thin a, hlu te kan lo sun thin a ni. Chu ngei mai chu he thihna avang lu sun khuar zawng zawng te min pe la, min chantir la. He thla ni Lalpa, nangmah mite mutna thlamuang taka an chawlhna chhinchhiahna lo ni sela, he thla an hmutute pawhin thlarau lam malsawmna thleng an dawn theihna tur pawhin kan dihsak a ni. Lalpa. Tihian ani chu kan thlah mai dawn, amaherawhchu he khawvela beiseina nghat lova van lam tir tlat turin a hmangaih a kalsan tak zawng zawng te pawh i thlarau thianghlimin zirtir zel ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan awm hi le. Amen. I hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se. I duh zawng van an ti angin lei angin ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisual tute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ramte, thil tih theihna te, ropui te, chatua ngaihtuah a ni si a. Amen. chan hun chuan.